tu rum chu Kolkata lam in ti ve dei tem itam tak ten an local to na huna keni UPC North Mizoram District Office staff te kan han tur ve a Kolkata huna red seal te la chengin chibai ka han bu ka cheu in November ni somni sang ni somni pali ni lai ni dar som pakhat chuma dar som pakhat khan office te chwa sanin in le lo chwa sanin ti hian Kolkata lampan turin lengpui airport kan pana he kan han chwa san lai vela tengin video ka han da a chuan min lo enze langa kan thlen chin te atoi te kha ka han da khom do na min lo thir pui vele anga ti phong to te tan chuan in a tu lem lo mai thei ma se kan chet vel na min lo thir ve du shim min lo thir sak ve du shim inom chuan ka lo em do na ni ti chuan min lo thir sakanga uluk takin hi kan thlen chin te karon da ze do na mun ko anga site chin te kan han do na VC North Mizoram District Office staff te hian tin hianin farewell te kum to te kan nei ve thina in ti lim na ni khatal kan kum to in thla na ni perform hianin hoilai huna emo eile in te ti khom ve un hun se te mangin in ti limin un te kan mang thina chumiran changa chuanin sumle pai te katin kan lo atanghen kan long kat ve thina amara chu tun chu ma hi chuanin hei covid atang khanin mule mal taka farewell hi kan la nei le lo ati thei ome chu wang chuan a hlu em me tun huna kan han hun han hi kan ho chu ten wa man te ni siam puya pastor te district board member te tel lawa office staff shim wala tour on ve thei tun wa man te ni siam saka kan ho tu fel tak te chunga kan lom em a ti chuan an ni hovin tuna hianin kan han jin tamek chu ni a keni staff som paruk lai oma hianin hei tu chuma kal te som chau kan ni a chan chu kan driver te hotel khat te hi ro khoi mu te an nei nual hloma chu ba ka dam lo te an ni boka chu wang chuan kan tlen te lul nen akal hi kan tam thei lo kan kim thei lo ani chu pon ni se kan chun te hi kan lo ma kan rima kan ho ngai lo bu te no kan ti a ti hian se chi kan ne kan bazar velanga kan kal tur bel kan han rilak nakani hi airport ta te tihan kan han in kungwa te kan han da fel vela chuan han check vela check tu lampang ten chuan dar thum vel khan lengpui airport chengin kan thlok chhuaka darli le minute jet vela che Kolkata airport kan thleng le che ani le min lo thir se don ya zai te kan play pa buka nga then lai ya chuan kan tong ri luk te po nan che thei buka nga ne nam te kin lo thir ve ro an te me nya heng zin te hi e ke tiang zin khat ang ren ka nia ka zin le chu ni chu ko te le kan biar mi chu kan na ve ya chuan la sap ni tu ko ito pwede to pa rin be Emily o try pe po ay kind of play ni ay dahil kay buk sap pa ni mo pe niya to pa ni ala rin daw ka ni mo ta mo hậu tụ pa ber hin check rabi go ban la thak we check rabi kat he an boy lại me hey ani no hor khom an boy lại me ani an nei ta kan kal ta me kan ni na lama kal ru karon la je lang cheu tu na chan zin thei tur tak tak ani ta ma roi po ta hin tar me che tan mo ai din rin ring ai lo an boy thak ve mo hei se be ke kan sa ba ya you ram hian boy mo ba he ma roi ne
security check rin kan ti don me security check zone na kan om ha chuan hei ai tlar thap a hei o ai tlar thap mai inunga mi kha a be ka rin boka o hei airport kan lut to kan bag check in te boarding pass te kan lak to nuin launch a kan thume ka bidang hian la ron lang kim lo dewa tuare sate heta putluang te a kan kal don ani hi anei tu nu ber kan pi ber ania kolkat kan nom chung zongin a thu thuin kan nom don ati lo dan chon kan nom no mi alawang hi puta te a putate story himo putate chanchin ni ja thak do na kena kan thlen huna ka sayang in move man lo mai thaya hei pusang te po lo thleng nge pumon puya po local mek puya local mek ani hi mani de loka dam do ina oma tuna chuan zin turin a in fit le ta em he kan lom hle ni hei tu nu berin lang ve ro tia nakina amana la khuna min ti lang ro se tu na ha ni hi ama hi video la tu kha aba zei de be dite introduce an chu zei tat tu na video zei ta kala zo che tu kha ama hi ni dite ne to ken dite la hoi ro le kai ma chon me ka dite ne ko ngai ka li tu ma Calcutta Bible thuenge Bible track sem don check ring tu an lo ni ve thei nan Bible track sem tu ring akal don hey talk rồi hey tulu mà phê hey bắt đầu po chào azal réo to hey talk chắc có u mà quan hey mà tu te mà phê te hậu u mà quan u ta cũng tuang te po lu sen vote lại kan tam tu zia hi kan en te hey oi kan tu le
Chale, may tuwag din yung kalon niya. Kat airport kan theng ta chi a hei kan tum non chi a puan pui poi ring to khop mai hei a sang te po kal mai ai pe ta ke ni si ta kan na chua a hei ta te po e nu mem ta te i voi khat jin na mo e anu mo ani le are sa nu mem di te po alive char charin ka sha nu kha anu mo u shoi te sarai pa hi Ôi chip phone cover te hi company tha ngatani he te hi boss po anui var mai group to chua kan mai ring to ve chua thei si lawa hei po lung lam thalo ti sia to lo re hei du dui no ari re zek to pathian zara hei adam le ni chua san ta ran chua ta Sitin kia nga an bung kho man theng an si an bung ngai la chuan at sin mi ta nge chuan at hu shil chuan ngai kha at dang si a trong ka chuan ama nge ani an rin he ku a shil cây mà hi cũng cao tao chưa cái đi na chưa cái đi chân đồng tu chu cây mà cao chu ở bên anh khen Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Attending on voice and attending on noise and tree. Mase on sera. Atukan lascia che ma hikukani. Are sa po kal chak big oh. Kal na pa ngai na thakal kal tiang kai chu slide lawa yan. Sandang lucu che ma akalausu. Baheran kenno Kanena nagtuwi suwin Sa bok siya. Maraw te khayang e. Maraw te khayang e. Ako suan shoya Ipuitean lopung Maraw te khalo kal mo. Afang sudina I chunung lu tu ka di mo. Tingma Chut na kha di chunung lu tu ka di mo. Lo kan ti ma hei. Dancing. Oi. Oi. Phai lang tan la to me u. Yo soy el camino, yo soy la verdad, yo soy la vida. El Salvador nadie viene, al Padre sino por mí. Kal nun nun su tha la tong u. Ya del agua mi vida toma, cadena una tui suindo, cadena una tui suindo. Nghe om hey. Mun tam ta ka om ani. Mình sẽ chọn nó khổ cả lúc này tuần chả nằm được thì làm em mà hay phải chả có cá phải em sẽ là đâu gì không có chuyên khác trong hàng tập tập chuyên khác hay Stafau kan kan muak muak mai jadi kita nak lihat dona kan simpai kan nanti dona